kumina sang ni som ni pakata kan right nun ber chu alo thing tareng maya hi ka bek bro Stefan ta ni a ti chun hei kan hmong hian ka bore mem maya ma hian hei Thunderbite 350h nen ka jin me ka kilometer za thum chuang ka tlan kol to a fit mem maya maro chu tlemin hei ka kutte hei blof po ka bun thei dewa kan hmong hian tlemin alo che sual de uleka chung vel te chu ka thiam lo ania chuan tuna hian aizawl lam kan pana tuna hian kor tha da ya ko me ka ta tang tuidam mamit te kan lu chole ro ni chuan helai hi hun de em mai ni a tuna hian nga aizawl kan pananga thanglam pang ve thung hi jampui tlang dung alang rui maya lunglen thla khop mai lo ti lang ve nge jampui tlang dung ye kan huang hian asu halawa mi tlang kan huang hi jampui tlang khani tlang mo kan huang hian kan ma hian tuidam kwa an ma hian ko ta ni tuidam lam kan ta ta lu he ta an pat chu chu ma hian moi de kan kan man kan le chuan tu ma hian kan huang hian an ko se lai lo su le an bul vel te ko bul vel te chu kan maya osi kan ni bang hian komong lo chuan kan tan te so maya ma hian ma me chuan to ko ma thi chian lo bangin ma hian ne min to sam lo na tam ta ko ma chu te chu kan kan ko chu
khát vô ra suk buk lên lệ đâu lem căn chân lai để ô tua thinh phong mà rual căn hin lai tira mấy kaya tia chon bana vuanin kwa vel dangai lo rual du lim lai đi te ale hey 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 thiam zir narun khát lối ra trên na chula vang không lo rual du zo te chon ba